Khawichhunmu Bu la hmulo tan hey se thum kung hen lo ma ma pon he se thum kung hen om to a tun hen sanin om le a kan hmu nu tang khan he rei ve de boka alian le to khop mai yamte a hian te nei siam mai thina ti sonin ko pakhat te ro te hian nei a ta chuan an lut chuak mai thin ani so an va kol hmel ham ve so ran chuak ham mai ni Khawichhunmu hi chuna chuan a bu hian om deuh thap zel ni chu wang Khawichhunmu ti ni an mu tak tak po ni lo rin an kol riau mai zoom deuh chin ang